Vaina chuan guitar lesson thar kan zir ho lenga vaina kan zir ho le tur chu Mami Varte in Hmangaihna Vanduai ti hla sakha guitar a Perhdan kan zir ho ang hele standard in play du chuan F in lo play mai don ni ke poi fifth fret kan vua dona chuan C in samjok na kan langa a hniama G asanga F minor a minor D minor chuan E minor kan hmang bawk chuan a G sus 4 hi kan hmang tel dona Perhdan hi chu karon soi vek lo mai nga nang mani nin lo in high ko ve mai nga chuan C major 7 C kan meta ko jung chal da son khan ni te kan strum down down up up down up down down up up down up ano down down up down up ti khan ni zom la char char ni mai Terempo yane Karing mo lo simiu Katsan Hmangaihna Vanduai Katia ala pum pui strum chole khani me ala nen karon play lenga luk devin lo ngai thale don ya